ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir sak tu te in zawa in chibai kan ron buk masale vek cheu ani e mi rang thangwal pasal tha thangwunga bung sari na ziak tu omte fan ai dar nei pa in ring si lovin thangwunga ahan bo ta khut khut amai chu thangwunga la angai na hrelo enge ni ta ahan ti hluaya dar nei pa ani ti ahan khian nu phei chuan azak kheramai rang lutukin in chunga tang chuan atlan chuak ngal zok maya voi khat po hoilet ei lovin tui khur lam chu apan ding nal nala tui khura thlen chuan thut mun han remin a che chiat dan chu angai tua na sakher mai leng not ar khon nu fe chuan zolbu ka po hongam lovin an ina a hoa in chunga han lu chuan dar nei pa la chu alo la thu zui nen alo nui sung mai le ngala thangwunga po chuan moi hoya han nui ve sukin amuzui ngal wang wanga alo mel du ruk em thin dar nei mu lai nge ya a che chelu tuk chu athin rim lek lek zoka dar nei chu a mungam le to poin a in ring lo hialani zan lai ar khon hun om vela chuan sa atla e tia au thom an khetamai thangwunga po chu tho ngal tharin banglaya silai le ipte pui chu chu in rang tak chuan atlan chuak ngala tlan pa chuan ipte pui chu ak thamol molin silai hlo le amu po chu aso ngal zung boka veng chak lama in to berzona chuan mi an lo ding thap maya khoi lama nge tia han zo chuan nu pakhat hian sapuya nia alian lutuk film khur hle ang cheu pakhat maya ni lo le ngal kan then om te vok nu no huai lai kha ala ani komchar lama khuana nuk tha lau thong ti riat tak hian alo ti sok soka chumi zan chu fur kho thianga chhor thla eng an ti ang deuh hi ania thangwunga chuan midang an ron thlen chuan min ron mai ro se ti le komchar lama tlan thak chu arwal zui ngala nu pakhat soyang khan sapui chu pahni an ni ngei ti po an hnu ma tang chuan a riat khop mai tin pahni an ni awang chuan an kal chak hle boka thangwunga chuk thla zel chuan luite po thla in thang lampana akal le tur chi atia chuan pa chuna le lian thia wate po chu an ron thleng thlave a tlangwal howero an hnung lam dewa chuan an ron thom thlave nok mai bok thangwunga po chuan korte chu zo thla zelin a film khur kheramai thui po zo thang ma chuan korte chu alo penga dinglam chu khorul zela chuan kalin veilamero chuan khua hlat zel thunga veilama chuan sapui hnu zok chu mu in a zo zui le ta thom nei lo le ka achuk thlak zel hnu chuan sapui sa in chu ngur chur thom le saru an han se rile bob thin thom chu a he theita film khur taka chuk thla zelin thla engin thingna kara tanga aron chun eng chu ringin sapui pahni an sa se an ki lai chu azuk mu theita nai thla hretin tuna zong an inkar chu hlam thum om vel lek ani to a asilai chu han hum remin atin tawang wang mai le pakhat chuan alam ron hoin pakhat chu anak deng zonga omani thunga chu ta le thakur hlek lo hian anak pek zonga om benga tak chuan akap ta dur mai le sapui po chu azuang zoka atlak le lama chuan tlazoi nokin akhur ngal chor mai pakhat zok ero chu silai han puarwal khan azuang zoka thanglama chuan atlan liam thunga chutia silai puakri an han hriat ta ka chuan pa chuna le lian thia wate po chu an man mo zual hle mai lian thia wa chuan akut veilama mei cherkengin akut dinglam chuan chem tuma huma pa chuna ero chuan feiki bar a hum ran thung thangwunga an ron mu chuan makan ti kheramai lian thia wa chuan thangwung nangelo pasal tha thomwunga ani karin nen a han ti supa mei cher enga chuan sapui ruang chu an la mu phak lo wangin pa chuna chuan ika fuem
he tiang huna thal tha thon hi chu aza thlak du ngai ania ti in thang vunga omna chu an ron po zui nga la thang vunga chuan ka fu viau chuan ka ria khonge I han bel chiang te ang u alo ti maya thang vunga omna atanga hlam thum vel leka sapui tlu zoi reng an han mu chuan an han bel chiang zui nga la thang vunga chuan abeng koronga tak lo kapin athua ka po ngei ti po chu an khe thiam nga la mai ani lian thiawa chuan awa lian ve o sumsari izet chu atling nge yang a han tia thang vunga chuan pakhat zok phei chu hei ai hian ala lian zok ma o masin a han tia adang ala omani ti an han hriat chuan pa chuna chuan an pahnia an omlai ika pamo a han ti huwa thang vunga la chuan o ka pe ka mai lo na ka alo ti le mai nen pa chuna zok chuan thang vung tun nuwa lo hre to ang che he tianga naya sapui om dun lai hi an kap ngai lo vania an ka lo zokin aron beilet ngei thin ani lo poin aron let le a aron beizui le mai thin ania tlema hladewa tangin ikap thin to zok don nia ti in anaw hne na chuan a han ril fia ngala thom vunga la chuan RMA malom lo ti in kau heta hian pakhat chu atlan tha kan zui ngal mai don em ni a han ti som le chuan pa chuna chuan ni lo ve zan thim hnuaya zong sapui chu in ti pala ol ngai naktu ka khoen huna kan chui zui don nia alo ti ta ka chuan an bula thing tuai chu satin vok zon na tur chu an buat sai ngala atu jing khua alo war chuan lal ai chera chuan an naw thum chuan a han kova kan khua le avela hian sapuyan tam le ta riau maya lu sei ho thang tlak wangin ram ruak atama hei wang hian sapui po an tam hle mai nen nu naw te an trilu tuka an khongai thlake in naw za hian kalta ula sapui nu chu wa chui teu a han tia lian thiawa le thang vunga chu an phur khera mai lian thiawa chuan kapa zanriakin kan kalange alo ti thuaya ai chera po chuan riangai khopahla a akal lawang amai ro chu ram hnuaya ria ve hrim in du te ani chuan in thu le a han tia chu ti lai chuan pa chuna chu lo nui vurin kho che vela a omang an ti kha cho fu ni la atok lekang mong lang kura ram ria te zong a za thlake alo ti ta ka chuan cho fu na chuak tur chuan an ril ru chu an siam suita ma taka tu thon barin cho an ei kham vele chuan an chuak zui ta ngala zan lama sapuin voka hnu thang na atang khan bultranin thang vunga ka lo zok nu chu chuyan tumani chumini chuan khua a hniam hle maya ruaero asur main an ring lo thung an silaya chuan thuntling el olan so thewa an ipte puya chuan chofun le chempui chu an ak theu boka zan lama thang vungan sakaya ka na an thlen thak chuan an ho hnu khan sakei pakhat zok chu aron let le ti hriat tak mai hian a hnu chu alo chiar dup mai au pa ber pa chuna chuan sapui hnu chu han bi kwal vatin thang lama achuk done mokatia hei a hnu han en hian achuk hau lo mai ka ti enge mo om ziani le ti in sapui hnu zui chuan an let le ta ma se korpeng ding lam zo ka chuan an chui lu ta khode pa zel korte a chuan chukla in an chuklang tu fe chuan ai fear lui an zuk po ai fear lui chu tlemin alo lian ve deuh to bok nen chet vel po a ol sam ta deve sapui hnu chu an chui thla zela tuna chuan ni po atlang sang to viau mai pa chuna chuan naw te u kan sapui chui lai hi kan hlat vak to lowani mele hei nu po athar ta khop mai hei atuira na ahnia ka tuitling po alanu batalom a hantia film khurle thom dim takakal zelin an inveng ton thap mai poka thui vak lo an chuk thak le nu chuan an thlang loka zo te fu hnuaya chuan keipui mei lo lor zo hi an muta
alan dana chuan zo te fu hnuaia hmun zol rem deuh laia chuan alo muhil ni awm tak ani among lam tlem ron lang dana chuan asir zongin amungei ti po chu a hriat theia ma se among tlem te le amei bak chu alan miau lo wangin amonga an kap du te ani ngot lo chuan han ka ngai na ala omri lawani pa chuna chuan mui phuna ri che hian chaklama tangin karon helanga nangnin helai hmuna hian in lo chang don nia ti in akal zui takala reivak lawa chuan sapui omna zote fu hung chaklama chuan pa chuna chu athuran to ke pui po chu amut tui mel kheramai atho suk maya pa chuna chuan uluk zeta asilai chuan hantinin ke pui sum sari vel zeta lian muhil lai chaldama tak chuan ka atuma chuta le silai chu apuak ta dur mai ma se awan duai siamin silaya ka pu rual deuh tho chuan atlo chan lei chu amin hleka sapui chu atumna tak ka fu lovin adula zok chuan akap ta dur mai ke pui muhil lai po chu azuang tho zok maya thanglama chuan azuang thazui ngala chu vele thangwunga le lian thiawa po chu thanglama chuan tlan thazui ve ngalin sapui tlan liam tur chu lian thiawa chuan tlan pa chuan a han kap ve thuai maya sapui ke niak chu akap dar chuai mai ani sapui tlan liam tur han zuang le che chu thangwunga silai chu apuak ve ta sapui chu leya atlak lama chuan abok thlor maya ma se muang changa han tho le in a thang loka leng kir hlam ni vel leka sanga chuan azuang tha an mu phata lowani pa chuna lo nga pa in silai hlo le amu chu lian thiawa te pahni chuan an han so le ngala reivak lova pa chuna po chu ron thleng thla in thiam lo mel tak mai hian kara chana tola lo mole aron ti thlanwa nuwa lian thiawa chuan enge motak chu ani ka ring renga ma se kha kan hliam talalom hei ala ma boka anu hi I chui thale ri teang u a han ti chuan thangwunga po chuan chui zuya du thu chu alo soi ve wara ma se anrin angot chu ani ta hau lo mai thui po an chui thak ma in sapui chuan anu chu arul chuk tatlat mai le pa chuna chuan e khai nau te u phim khur hle ra u o hei sapui hian anu arul chuk sia thangwung nangkal masaberro kein hnung ka lo do lange a han ti chuan thangwunga chuan lo du big lovin mai maya mi pafa ka ni hi anau pang ber ka ni awanga hetia min ti big zia mai ni ka in veng ve thelom a lo ti cheu mai si chuta lian thiawa po chuan ni e tlangwala ni ve to lom kau zolbu ka kan in buan po khan ka hne reng hleinem min hla thlem mai zo ka ni kha a han ti ta ka chuan pa chuna po chuan makati ang reng hle maya e khai a hne lo tak che emo ka lo tia u zong na a om via ve ka lo ti maya sin a lo chu ti reng zo ka ni mo ma se sa le ral ma chuan tharhui nei ber hi anding chuak kher ngai lovania phim khur hle ang cheu khaile ani le ma kan hruayange o lian thiau hnung lam kha in bi uluk don nia a han ti le rama sapui hnu an chui le tran chau tia chuan an chaklama chuan leithil min er thom hi an hreta in hril ton ngai hau lovin an hun ton tur chu an ngai ruat thiam ngal veka tu ma ange sapui chu aron chuang ti chu an ngai ruat thiam lo berani ome ma se thi thlenga in chan ngam tur thiaw an ni ti chu an chianga zam mel pu reng om lovin chaklam chu uluk zet hian an bi ngal far hloma amai ro chu lai mun chu zo te fu munani a thui mu ero a har kheramai chu tia in ring rana an om lai chuan ke pui sum sari vel zeta lian chu lian thiawa ma chuan aron zuang chuak ta zok mai le an pathum chuan silai chu an met puak rual thota
lian thia wa chuan silaya ka pu rual chuan silai chuan keipui oma chuan lo holin an hnung lama chuan a han the lop maya a silai ngul po chu a koi ngal ngong mai ani chutia thang lama sapuya tlak vele chuan an silai chu the thla in chem tum nen sapui tlang na chuan an zuang thla zui ve ngala sapui hliam tuar thin rim zet mai chuan aron zuang thla sa ber thang vunga chu ben thluk top tum hian aban chu alo vai fuwa mai thang vunga po chuan rangluk tuka a chem chu han vai ve zokin keipui ban ding lam mor chu asa chum mok maya chu vele pa chuna chuan alua chuan lo satin lian thiawa po chuan aron sa zui ve ngal chor chora sapui omlo na lama oma piangin sapui chu an lo sat le chor thina sapui hliam che tha hlei thei to lo po chu amanga ang ta kher mai angur chur maya a hu le dur mai thin poka lungkel ha wal u naw thum te la chuan dim lek lo chuan an sa chor mai nen sapui po chuan tlom chu he viau ma se atlom lo thei ta bik lovani chuta lian thiawa chuan sapui ruang chu han tlo in ka zuane temin han ti khang langa pasal tha a chera fa pa lian thiawa kani hi ka u naw te pani bula ka ombok nanga ti na thei hi kani love ti in a han sat le ngeng maya sum sari zeta lian ma ni sela lian thiawa le thang vunga te chuan thing tuai chuan an zon chawa lungdo an thlen meu chuan ni atla suar to ani atu ka chuan ai chera chuan keipui chu a ai ta tlai lam ruan the ma devin ai chera chu pon lera ronding chuakin khomi pui te po chuan an lalpa chuan thu soi tura nei ti ria in alam chu an ron hoi thapa chuta lalpa ai chera chuan lungkel ha khomi pui teu voin thlenga khonuam tak kan la ni thei hi kan in lungrual tlan wanga ni a ka khwale tuiteu in vai chunga hian kalom hle ani hei kan hriat angin kan che vela lal zong ten thlang an tla ke ni hi fan ai le lu sei ho zinga thlang tla lo om chun chu kan ni ome hual ngo hovin min ron runa ma se van nei thak takin kan u naw chin za lal ni che van min ron thrila ral ho po kan lo dang thei hramani kha lu sei lal ho hlauron than ron pasal tha thang hlianga hovin min ron bei thalea ma se chu po kan wal rual te huai sen na le kan pasal tha te zara kan lo nor let le thei ta ani kha tuna chuan a khwa mai po ni lo a nam ang zong in nam ni hual ngo le than ron ho hi kan mel ma nam kan lei do te an nia eng tika nge min ron beyang ti hi kan ngak ani beramaya chu tianga omreng chu alung muan thak lo hle ani hi chu tiang chu kan din munani tak sia chuan mel ma hovin chet an ron lak ma nge hian chet lak khal kadua tlangwal te po lo in buat sai ula furpui ma ni se lo tho hi han zo fel te ila khwa thath vele hual ngo ho be turin kan che chuak don ani kan be ta rawani chuan ron erle thei to lo tur khopin kan nuai lo don ani khaile chumi atan chuan in lo in buat sai lok don nia re ani to lovang a han ti dapa lungkel ha khowal rual te chu an phur khera mai hun le ni te an liama tuna chuan lo tho po an zo felta lal ina chuan ro relin lalpa le upate pasal tha te chu an thu thap maya lal ai chera chuan zan ina ka han ko khom na chan cheu hi kalo soi to thin angin furpui ma ni sela furpui in tran tir chawala ni a fur kho chiat la in ralan langai love lo ti thin ma sela tu te ma thin thi in kan mu thei tak chuang lo chu ani hi chu wangin ke ni hian mel ma te chu chet khal zok ta ila ti in ka ngai tua lo tho kan zo fel tlang ta bok nen kau pa te le pasal tha te enge in ngai dan ni le a han ti dapa pa chuna le lian thiawa te po khwal kai khopa thang la ni lo ma sela lal fa pa an ni ba ka thang chua pa hial an lo ni ve nen
pasal tha te an han ko khom ni khwa po hian an tel ve to thina ni tin thang vunga po nau pang te ma ni se thang chua to lalfa pa ani ba ka khwal kai pasal tha chiao vunga lu la tu ania pasal tha te zinga rin tel to ni in malbeya pasal tha chiao vunga lu ala ka wang khan a u te ai po hian a than hi a thui jok le reng ani u pathen khat chuan lalpa fur pui nga ania eng em kan ti big nang kan wal rual te po fur kho chiat lai ram mu tura han chua chu an khongai thakin korte tuilian le leimin te po a hlo ome an han ti tliara chu ti lai chuan pasal tha thom wunga chu ron tong chuakin lalpa ke hi anau pang ber pol kania khon bol upa te an om khep khupa an za om viau na in ka ngai dan hi ka han soi ve reng ange ke ka ngai dana chuan fur pui lai ram mut hi a ha thakin har sa deuh don ma sela ke chuan ka du zok riau mai mel ma te pon fur pui lai chuan kan ben in ring big hau don lova chu kan tan hun thatak ani zok don ani chu wangin film khuru takin kalila leimin le korte tuilian te chu kan pumpel thei mai in ringila hual ngo ho tom thleng roka be hi ka thil chak berani ekati a han ti chara chutia an pasal tha berin thu a han thla ta ka chuan soizui tu om to lovin an ngoi zui ta thap mai chuta lalpa a chera chuan ole furpui ma ni se mel ma ho chu kan be nge yang hei an mi te po an ron tlan chuak du lo chu ania hual ngo ho nen kan in be to na hian mi zali chuang lai an in chan to a chu wangin mi paral kai thei chin po hi tam takan omin ka ring to lova pasal tha thom wungan tlangwal za le somnga hruai sela hual ngo ho tlang dung chu han hrut sela a tha ange ni hni nuwa khua a that chuan in chuak mai don nia ti in thutluk na chu asiam ta lalpa a chera thutluk na tlangwal hovin an lo hria chu an phur tlang khera mai kalvelo ni hlavin an phusana sa hlom maya pasal tha thom wunga po chuan an khomi paral kai thei zong chu a han chiar chuak dapa zolbuk kai tharte nen chuan mi zatni le som thum lai mai hi an lo ni mi somriat chuan khua an lo ngak thung dona thang wunga chu alanau pan dewa wangin a u te pahni chu ram mut na chuan kal sela thang wunga ero alanau pan dewa wangin pasal tha thom wunga chuan a u te pahni hi kal sela thang wunga zong khongak pola lo tang mai te se a han tia ma se thang wunga chuan kha le chen ka lo nga hlel em ka chempo ka ta hiam na lama ka taral pha tep nu akal ve lo mai ro semin han ti chuni keima in thlan ron ho chu ka bei mayang a ti cher mai le alu lulin alunga lian sia ama chawa thlan ron ho a bei tak chu thom wunga chuan a hlawa a bei du mai don po chuan a hebok nen akal tur zinga chuan a tel le tange nge a pa chuna zok chu kho chung lo ngak tur chuan a ti ta ani khua an chu san tuk chuan khua po a tha hle maya kalpo an kal thui man hle renga ma se buk an sual zo zanri ai khama tangin ruwa chu atla ta cher maya atu zinga po ruwa chu ala bang du hau lo mai nen hual ngo ho tlang dung thleng tur chuan zan khat le ni an kala langai si han kir le ngot chu thi hre takhian an hre hloma ruwa sur nuaya kal lui chu an tum ta thowani thang wunga chuan ruwa han satin pan deuh hian a han hlaya thangra tiat zeta lian hian ata ta alai chulu tiat velin atikum chowa ruasur nuaya chuan akhum ta tin ropui chu han sat lein achang chu a han hol popa achunga chuan athun tapmia maya ruasun nuaya silai hu lo nan chuan atang kai hle ta veang le pasal tha thom wunga chuan thang wunga ti dan a mu chuan tha ati ta riau maya midang ho hne na po chuan ti ve theu tura han thrilin ruasur nuaya hu mi alovin an kal thei ta ani ma se
rua sur nuai an han kal chu kong anal kher maya kalero an kal chak theilo hle thung mai tlai lama chuan rua po chu abang ve le ta triau lui bulloka ria buk chu an sual le ta sang sanga atu jing kara triau lui kana zan lama hual ngau tlang dunga kho om ma saber le an khoron run tu lal liang khai khua mual ton khua chu ben tum ta ani chumi zan chuan ru asur du hle maya khila chu athovur vur mai pok nen an buk chung chu a phong ta hlol mai le thingza then khat te chu aron tla le thin boka buk han khor thale turin khuala chu athim na samai si ne tin thingza ro te chu atlak le zau thina wang chuan buk sual le nami chu ani lo bokani triau lui kama triau phawa chuan kalin an lukhum siam chop chu khum chuan an thutlai war tangot mayani atu jing khua alo war chuan zan lama thi le ru athok na sa ti po riat ei lo khopin a eng le war thunga tlangwal ho chuan ei han rel nakin ma taka tu thuan an bara triau lui chu om chena an dai kai ta chu ta tang chuan liang kai khua mual ton chu chawmakal chau ani to man mo lo tak chuan an in sir chuak le ta chung rual erel ma devin mual ton khodai chu an thleng ta chu ti lai chuan khua aron dur le khup to pasal tha thom wunga chuan thi le rualaka an him ngei theina turin tlangwal te chu buk a saktira lian thiawa le thang wunga chu han ko rangin engtin nge ral kan han re lang le ngai dan le han ruam man sa te in neem a han tia lian thiawa chuan ruam man na chu ka nei sa ran lova ma se chu tia i han soita ka chuan zan lam leng not ar khon hun om vela lutila zolbu khi hupila then khatin lal in lam lo hup boxe zan lai ar khon hun om vela chetan ta ila enge in ngai dan le a han tia pasal tha thom wunga chu lo nui sukin lian thiau boy ho te chuan zolbuk an nei ve ngai hleinem boy ho zinga chuan ke ni fan ai ho hi zolbuk nei om chun kan ni ome chumi an ya wang chuan bean ol sampha via vin langma sela hubar khachu a thei ve don lovani a han ti chara thang wunga chuan khom dan han thlir hian zan ina po hian ru asur le mel ria vina riata molton khua hi in zathum an kai thelin arin omboka mi pathum te a in kopin kom nuaya kan lu tanga chuat ke ongin in chunga mi pa om chu kan phil sui to mai donia ru asur phei chuan thom beng cheng lutuk lovin kan che thei don asin alo ti ve thunga pasal tha thom wunga po chuan han ngai tu wangin chu awa thamai om ve baka mualtona hian pasal tha an omla ka helova mi paral kai thei po tamwakan omin arin om lovani chu wangin in tin lu cho mai chu afin thak berin karing alo ti ve poka ti chuan leng not ar khwan huna che chua zan lai ara khwan huna be tan chu an tum ta ani kho en lain men chem ngam lova khwa mi ten mei eng chu an ron mu pal hlau an hlawani khwa athim vele mei chem na tur te chu han siamin a chung po chole chang el na chuan an khu veka thli in a chem chiat mai lo nan mavin an chep le vek bok nen zan lama an mei chem khwa mi ten an ron mu thei lo nan an mau kal chu lian puin kholam chu an hlia tlat mai poka khwa thima mei po chu an nun ve ngal maya tlangwal ho chu ei relin an phengal zunga then khat chuan meilum nai lutuk si lawa silai hlo chu an lo hem thang bok nen zanri an ei kham meu chuan leng not ar khon hun om vel ani tareng mai kho chunga ar khuang ri al thom po chu an hre theya ril non ngai hau lovin tlangwal ho chu an in siam hal sanga chu ti lai chuan ru aron tlatan le ta ma se an thil ti tum phubalak chu thulan tum lo kher mai thulan nei in
chu ruwa sur chu man tangkai an tum zok hle ani hual ngau kholian ber liang khaya khua mual ton kho bei tur chuan an in zui chuak ta dia maya thom dim tak le film khur takin kho chunga chuan an luta kong tum pa nga ya po kal ngam lovin mi kom nuaya zel chuan an kala khua chiat awangin khomi te chu pon lama wak chuak po an om lovani pasal tha thom vunga rem ruat angin tlangwal te chu pathum te tia in kopin an in sem dar ta sang mai le thom vunga chu an in sem dar na chin in chin che in athuran thunga thang vunga po tlangwal pahni ne na in kopin in lian ve tak mai pakhat nuaya chuan an lut ta zau mai thang vungan ma hruain chuat lai chu a han keu ong de a del tu an om lovani ti a hriat vele a phuar na chu azai chat ta phau mai a han keu onga in chung lama chuan a ban chho zui ta in chung a han lut fel chu a thim thak hera mai muang changa che in thom di mangai boxi ruwa sur buru lo sela song chu tiang chuan chet an tho thei top lovang le dap chopin in chunga chuan an wa kuala ama zui tu pahni te chu an chan tur han ko mu in an ni po chuan an pan zui ve ngala thang vunga chu abitum tur bula chuan han mu ve in a hroka chuan azai ta hroi mai le athi tur ke han leng vel chuan beng chenga siam lo nan a kelam chu a kher bet lata a oma chuan he tak main akwa bet boka reirial lovin chu pa pol chu azal veta chutia abitum ada that fel nu chuan tlangwal pahni te po chuan an lo zo fel ve chia an che dan chuan hun du rei deuh ma se thom chua lo le aru ka che an ni boka mel ma te chu an da tha ta mak maya an na an zo vele ina tanga chuakin pasal tha thom vonga chu an va po an nin an kal le na lam tur chu alo ko mu zel hloma chu tianga khwan ma sa khwan hun thleng che tan lak nu chuan kho chunga in chu an lu chua kim ta tuna chuan lal in chia chu an mabak to ani pasal tha thom vonga chuan lal in chu han thlir wangin hei chu keima chan pual ani a han ti sapa thang vonga chuan kalo zui ve ang che ti in an pahni chuan lal in lampan chuan an in zui tangala tlangwal rual te ero ruwa sur nuaya lal muala chuan an loading thap thungani ole bung sari na chu tikhan alo top le ta bung riat na min lo ngai thak sak le theu ton nia